Awle, thlirtute in zain chi bei leh vek ule. Tunah hian New Serchhip ah ka awm mek a. Ka hma lawkah hian hei Catherine Booth Home for Age beiseina in a awm a, hei hi ka va tlawh dawn a. Helai hi tar kum upa te enkawlna a ni a, a hma hei inziak kan hmuh ang hian Catherine Booth Home for Age 2010 Kum sanghnih sawmhnia an din tan tawh kha a ni a, beiseina in tih a ni a, New Serchhip, Serchhip District Mizoram pin angin a kal a, hei hi Salvation Army tena an din a ni. Mizoram pumpuiah hian ka hriat sual loh chuan hemi beiseina in leh Luangmualah khuan a hming ka hre chiah lo a, chumite pahnih chu Mizoramin tar kum upa te enkawlna hmun pahnih kan neih an ni a, hei hi Serchhip ami hi kei ka ngai hlu a eh Salvation Army kohhran ina hetianga tha tak maia tar kum upa te enkawlna home an han siam thei hi a lawmawm an fak awm ka ti a, Mizoram Presbyterian Mizoramah chuanin a lian ber a ni a, chungte pawna Presbyterian te pawna an la tih theih loh te pawh kan tiang chu Mizoram sorkarin Luangmualah pakhat chu a nei a, chu chu kan bel chiang dawn a hei a hmun hma pawh hi a nuam khawp mai a reuh a, gate pawh fel fai takin leh a kalna vel te pawh hi hei ti hian an ti fel fai hleuh hleuh mai a, helaiah hian building chhawng thum kan hmaah hian a awm a, eh helaia enkawl tu ber hi an pi ber hi eh u Awltei a ni a, chhingchhipah kan khuaah CO commanding officer in a. ah a lo thu ve reng tawh a kan inhre tha thawkhat hle a amah pawh zawhna eng eng emaw te kan zawt kual dawn a ka rualin lo fang ve ta ula a tha awm e hei a mawi khawp mai saw lai sawnin chawlhna mini park te pawh kan ti thei ang chu a awm bawk a chuan nakinah Ih kum upa tar lampang te helai hmuna awm ho te eng ang mi nge ni eng zat nge awm tih te kan bel chiang dawn a an uat ah kan lut dawn a tunah rih chuanin u awl te awmna lampangah hian kan chho rawih phawt mai dawn a ni kan han surprise dawn a hei step pawh fel fai khawp mai hetiang hi ih eng nge in thlir ve dan ka hre lova kei ka ngaihdanah chuan. Ih hei US angah te pawh tar chawmna sorkarin heti hianin ih home ang hi a buatsaih thin tih kan hre theuhin a rinawm a chu chu Mizoram pawh hian kan lo nei ve reng mai a kawng leh lamah chuanin nakinah u awl te pawh kan zawt dawn a tuna ih helai hmuna awm ho hi engvanga awm nge an nih chhungte an nei tawh lo nge an chhungten. an dah nge kha kha eng pawh lo ni se chhungte nei tawh lo te an awm thei a chhungtena an dah te pawh lo ni thei a ni chu chu an hnawk ta tihna vang pawh a ni kher chuang lo thei eh chhungkaw hrang hrang dinhmun a inang lo va tih vel te kha vawiinah hianin chiang takin belh chianna kan nei dawn a ni hei a view pawh a nuam khawp mai a kum upa lampang deuh tan phei chuan a hmun hma pawh hi hahdam sawng sawng na tham a ni. Tun hi bar thla kan thleng chho a October ah khua a nuam chho viau a boruak pawh hi a dai nuam viau a ni helai hi wall te awmna hmun chu a ni a kan lut rawih ang e i awm em wall te hei ka rawn luh chilh rawih mai che eheu i va buai hmel ve a aw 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 inti fel rawh hei. An lo changtlung khawp mai a inchhung pawh hi ti hian umm hei hi ual te nia nula ngat ang a ni aw ti hian eh video hi ka pause lo mai ang a tihianin ka a hma zawnah hian ka dah mai dawn a eng nge vawiin lampang te i buai em? Vawiin lampang hi aw ka buai ve tunlai chu hei kan buai ve nek nek a maw? Aw. Nichin khan min motor an lei a kan enpui a hei ka lo haw deuh chiah a. Ee. Chhung hnawk te ka lo thian mek a. A ni. Hei kan in a hnawk khawp mai hei kan chhuat te pawh bal lutuk. Ee khai hei chhuat chhuat bal reng reng a lang lo reng reng a fai hliau hliau lutuk ringawt. Kan lo inbuatsaih lawk bawk si lo a. Umm nula nula awmna tih a hriat hliah hliah a ni. Hei i helai hmunah hianin eng ang dinhmun ber nge i chelh eng angin nge i awm hmasa berin? Helai hmunah hian maw tunah hian home home superintendent in ka awm a chuan. Ih hei management te, account te, administration te ka khawih tel bawk a. Chuan hei thawktu te hlawh te pawh keimah atangin tian a lo kal hi ka lo pe chhuak ve thin bawk a. Chuan an hriselna lampang te, an ei leh in te, thil chi hrang hrang ti hian ka khawih kawp deuh vek a ni mai. A nih chu in charge angin a awm a, administrator i nia, Manager i ni bawk a, accountant i ni kawp deuh vek mai ni maw helaiah chuan. A ni leh nangmah lo hi engzat nge thawktu awm cheu? Keimah lo hi thawktu pathum an awm a maw? Home father te nupa an nia, an ni nupa hian a tul tul an thawk bawk a, tin an eirawngbawl saktu cook kan nei bawk a. Helaiah chuan thawk kan tam lova ti hian a tul tul hi kan thawk vek a ni mai. Chumi chu ka chelh e tih bik pawh awm chuang lo. Aw aw. Awle zawhna ka zawt chho pah zel dawn che a. I tun hi i hman em? Aw hman e aw. Hman chuan ward vel i office vel te min fanpui pah la tikhan zawhna ka zawt chho pah zel ang che aw. Umm. Kan kal dawn a ni e. Aw. Hei a view lah chu a nuam em em mai leh nghal a. Helai hi eng nge? Hei i office maw? E khei a pangpar te nen maw? Aw a fel fai a changtlung hle mai. Aw aw tikhan han thu la tah hian zawhna tlem kan zawt leh che ka zawt leh cheng a chuan ih kum upa lampang te tuna ih home a awm mek te pawh min fanpui theih chuan a lawmawm dawnin ka hria a. Ih kan zawh leh duh che chu tuna hei beiseina in intia tar enkawlna ang deuh khan ka lo hria chu chu dik em? Aw dik e, tar enkawlna a ni a hei Hemi kan home hi maw kum 2010 a din a ni a, Salvation Army hmuchhuaktu William Booth-a nupui Catherine Booth-i hming chawi a, Catherine Booth Home for Age tih a ni a. A Mizo hian kan dah bawk a beiseina in, beiseina nei tawh lo te tana beiseina a nih theihna turin beiseina in kan tia, awlsam zawngin keini hianin beiseina in te kan tia Old Age Home. a ni a, chu chu mi tam tak te hian an lo hrethiam lo thin a, a nihna takah chuanin a hming dik taka sawi thin tur hi nia keini pawh hian a awlsam zawnga kan lo sawi thin avang hianin an lo hrethiam lo thin a, chu chu a nihna tak chu ni e. Thingtlang pa leh a Mizo nu leh Mizo pa tan chuan tar enkawlna tih kha a lo awlsam ve deuh em bawk a ni tiraw? Aw, a nih leh tunah hian mi engzat chiah nge in enkawl mek le? Kan tuna kan enkawl hi paruk an nia maw? Pariat pasarih awm theihna a nia, mahse kum in July nili khan kan patient pakhat hianin van kohna chhangin ropuina ramah min kaisan san a, tunah hian paruk kan enkawl a nih chu. Kum engzat nge an nih tlangpui? A tlangpui thuin heta awm thei chin te hi sawi ta ila kum 60 chin chung lam ti a ni a. Mahse kum 60 tling lo te pawh hi enkawltu nei lo an nih chuan kan la ve thin tho a. Tuna awm zinga upa ber hi kum 89 a ni tawh a, a upa ve tawh a. Naupang ber hi kum 65 vel ang a nih chu. A nih chu. Chutiang vel te chu an ni a. Aw aw, nichina insawi enkawl Tu nei lo an nih chuan i tih lai tak kha tuna awm paruk la awm paruk zing ami hi i engtin nge chhungte nei tawh lo nge an nih a i engtin nge an chhungtena an rawn dah nge tih lai kha sawi chi em? Aw sawi chi e, tuna kan enkawl thenkhat te hi chu chhungte nei mahse an chhungtena enkawl rem lo te an ni hlawm a, hei a then chu kal thei tawh lo te an ni a, tunah hian wheelchair a kal ngai te pawh hi an awm bawk a. Chuan thenkhat chu chhungte nei miah lo, hei nupui pawh nei lo, fate pawh nei lo te an ni a. Chuan a then chu nupui pawh nei, fate pawh nei mahse an nupui leh fate ina eng emaw harsatna vang te pawh aniang chuan enkawl thei tawh lo te hei an ni a, an khawngaihthlak ve hlawm khawp mai a. Hei hmun hrang hrang atanga ah lo awmkhawm te hi an ni a, tin an ngaihtuahna te ah an rilru te pawh a inchen lova enkawl uluk hi an ngai ve khawp mai. Umm a nih tak chu. Kei ropui ka ti khawp mai a, ih Mizoramah hian tiang hi kan la nei ngai lo maw ka tia, hmanni deuh khan ka hre thar deuh chauh a, nangmah hei ti hian i lo thawk chho, i thawh chho atang chiah hian nia ka hriat hetianga tar enkawlna kan nei tih hi maw. Mizoram sorkar pawh khan Luangmualah khuan pakhat a lo nei a ni awm a, i hret thuk em? Luangmual lampang hi chu ka hre lutuk lo va maw? Ka hriat sual loh chuan Mizoram chhungah hianin Kohhran ang zawng chuan keimahni Salvation Army te hian he home hi a nei awm chhun niin ka hria a, midangte pawh hian an lo nei ve nih chuan ka hre lo va, ka hriat theih chinah chuan a kohhran ang chuan keimahni hi tunah chuanin ka hriat awm chhun kan la ni e. Aw aw, a ropui khawp mai ni chin a zawh che ka tum kha enkawl tu nei lo intih lai tak kha hei sap ho Zi ih kan lo hre ve nual tawh ta an chanchin te. Tar enkawlna sorkarin tikhan ih tar deuh chu ih chhungkua pawh la nei mah se tikhanin in enkawl theihna hmun hi a tam a thahnem em em a ni. Mizo zingah hianin tihianin tunah kan video thlirtute zingah pawh nichina in rawn sawi chhungten neih chuan an chhungten nga tingin enkawl loh tih ngaihdan kher mai ve ang reng deuh nei kha a awm theihin a rinawm ta. Family Chhungkaw tin te kan background a inang lo a, ih helaia an lo dah avanga an chhungte an sual tihna pawh ni kher lo mai thei a, an ngaihtheih loh vang pawh ni kher lo mai thei a ni. Hei hi hetianga tar enkawlna in han ih tia inthawh chho ah hianin ih eng nge nangma i rilru ah hetia neih hi tha i ti nge ti lo tiang zawng te pawh khan min hrilh la i rilru a awm angin. Aw ih Chhan thiam pawh a har ve deuh hlek a, ka thiam angin kan chhang ang a. I hei tar enkawlna hmun kan nei hi a tir te chuan keini pawhin kan nei tih chu ka hre tho a, mahse kan la thawk lova tlawh te pawh kan la tlawh ngai lova, mahse hei helai hmuna ka lo awm hnua ka hmuh chhuah chu helai hmuna tar enkawlna kan nei hi tha ka ti lutuk a, a chhan chu Mizoramah ngei pawh hianin Mang ang tak tak, hetiang ang chhungte nei lo enkawl ngai hi an lo la tam lutuk a, mang ang tak tak hi an ni ve a. Tunah te pawh hian hei hmun hrang hrang atang hian min lo be thin a, amaherawh chu kan seat hi a full tawh avangin kan la thei lo va. I awm lo ta se khawnge an awm ang aw ka ti a, a chhan chu tar hi chu hei tawng mawi lo ni lo se, an lo chak tawh lo va ei leh inah te A, thil ei te pawh ei theih zawng te ei theih loh zawng te an nei a, tin an zun leh ek te pawh a chang chuan a an lo zun cheh chang te ek cheh chang te pawh an lo nei thin a, an rim te lo tui lo thin a ni. Khatiangah khanin chhungte tak tak an fate ni lo leh an tute ni lo kha chuan hmangaih taka enkawl hi a har ve thin a, tin tunlaiah mite kan buai tawh em em a, then chu sawrkar hnathawk te, thenkhat chu ram lama hnathawh ngai te an ni a, khatiang ang taka tar enkawl tur kha chuanin an hman ve lo te pawh a ni ang a, tin anmahni harsatna te pawh an nei a nih ka ring a. Helai hmuna kan nei hi enge tha ka ti a, keini pawh hian tih changtlun zel te kan tum a, hei kan building te pawh hi lian zawk a, han siam te kan tum a, tun dinhmunah chuan hmeichhia te hi an la awm thei lo va, a chhan chu seat kan neih loh vang hian hma lam hunah chuan hmeichhia te pawh awm thei tura ruahmanna te hi siam a ni a, hei tunah te pawh kan indaih lo em em a, thawktu te pawh kan indaih lo va, uluk tak taka enkawl ngai te an nih avang hian tar enkawlna hi awm lo se khawnge an awm ang aw tih kha ka zawhna keimah pawh ka rilru awm thin a nia. Helai hmuna tar enkawlna kan nei hi chu a vanneih thlak an tan malsawmna a ni a, Salvation Army ten home tam tak kan nei a, a tha vek a chung zingah chuan Old Age Home kan lo neih hi an va ti fuh em tih kha ka Keimah hmuh ve dan Ni e, ni e, a dik khawp mai. I chhang fel fai thiam. A nih chuanin i ward lampang chu min fanpui leh pah la tiraw a rem chuan. Tiang kan fang a, tikhan zawhna awm ang ang te kan inzawt pah zel mai dawn ni. He view pawh hi lo nuam khawp mai a, chhuk thla leh ang. In step vel te pawh hi a fel fai riau mai a. Nia hei tunlai hian kan inti thar ve maw aw aw e renovation kan tih hnuai lo hmuh a nia helai hi kan home father te chhungkua awmna a nia maw e e kan home father te aw chhungkua an awm a home father te chhungkua awmna. Umm e hei inpui ang deuh thaw a nih hi a fel fai khawp mai. Hei hi kan home father te awmna nia chuanin hei hi ah kan hetah hianin mikhual kan Mikhual thlenna. Aw mikhual thlenna a ni a tah hian khum kan dah bawk a bathroom te awm bawk a maw Aw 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 thlenna engzat nge mut thei ang pahnih pahnih maw aw umm. A nih chu step lah chu a hmun hma vel hrim hrim pawh hi a fel fai nuam khawp mai a tar kum upa lampang deuh tan phei chuan a hrisel dawn tih hi hriat reng reng a maw a boruak hi. Chuan helai hi an eirawng bawlna thin choka ania maw? Aw. Hei hi choka hi a teh deuh hlek a. E Kan a nih choka kha. hi tih len kan tum a maw? Umm. Tunah hian kan dil ve mek a. Aw. Hei helai hi helai tuna zawlah hian dining hall sak ve kan tum a. E helai helai zawl pheh hian maw? Aw aw aw. Kan nawr ve mek a. A nih Chuan chu. ih hei chhiat that te kan han tawng a invuina hall te kan nei loh avang in helai tuna waiting shed Awmnaah hianin hall te visitor room te sak kan tum bawk a maw? Changtlung zawk a tih kan tum a chuan hei hi anmahni Anmahni ho chu aw an awmna e khai a. Hei hi hei hian card te hi an intihhlim A va nuam dawn ve. Mahni an thawk thei tawh lo va card te hi tian an beng ve thin a hei hi an intihhlimna pakhat E. Ani a, hei hi. Eheu! Deng thuai mai. Pu Thuamtea ani hi Serchhip khua a that lai chuanin Kohhranah te pawh inhmang ve khawp mai a nia tun chuan a kum te lo upa ta chak lo va. Chuan hei hi Pu Zohminga ani hi a Talent te hi a ngah maw? Kan dam loh te pawh a, kan nat te pawh min zut tu leh min enkawl tu a ni a. Pu Sei hei chu kan thenawm kan inleng te a lo leng ve thin a maw? Chuan hei hi Pu Zira a ni a, ani pawh hi a vanglai chuan hna nasa tak a lo thawk ve thin a ni a. Ani hi Lunglei atanga lo kal a ni a. Chuan hei hi kan zinga Upa ber. Zinga upa ber Pu Thanga a ni a, ani hi metna thawn kawr hetah ka char lampang a ni ta maw? A that lai chuan ih eng nge kawr te pawh a lo enkawl a CSM te a lo ni tawh thin a, ani hi a kal thei lo wheel chair ah a kal thin a, amaherawh chu wheel chair hi a khalh thiam vak lo va, hetianga innawr hi nuam a ti zawk a maw? Ani hi a senior ber a, ih eng nge kan home ah hianin a awm rei ber a. A home guard kan tia maw awm lo chuan kan khua hi a har thin a, chutiang chu kan pu Tawng hi a beng a la tha em? An beng a tha vek e. E va lawm awm ve. Pathian hawihna zarah an beng a la tha vek e. Aw aw ka Khawi tang a lo ang eng i? E chhingchhip atang a nia ka pu. Aw i dam tha tiraw? Aw ka dam tha e. E helai hmun hi eng nge nuam em? Nuam i ti em? Nuam i ti maw? A nih chu. Inkhaw lampang te i ngai em? Ngai e a. Ngai ve tho ang tiraw? A ni dawn lutuk. I tlangval laiin i lak viau lo maw? Lak ve e. Nula engzat nge, bialnu engzat nge i neih hman? Nge khai a. Sawi chi em? Sawi chi tho ang. Han sawi reng reng teh. Bialnu chu nei teuh mai. Nei teuh maw? A nih chu. A nih chu. I fa engzat nge i neih le? Fa ka nei lo. E a nih tak chu aw. Keimah fa reng ka nei lo a maw? Um um um. Nupui fa nau hi ka van buai a. Aw a nih tak chu. E hei helai hmunah ti hianin e ei leh in vel te pawh eng nge chaw ei lampang te i harsat nge? Harsa lo. Harsa lo maw? Aw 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 a lawmawm. Card hi chu i deng ve thei chiah tawh lo ni maw? Deng ve tawk tawk a. E. Tunah hian enge in in card den ber hi ka pu inza sawm chu mi? Enge rawng? Tial. Tial a. E khai a i va nei chau rau ve. Aw. Awle awle. Umm tihian a indeng hluih hluih mai a. Hei youtube ah kan post dawn emaw kan tia maw tihian kan rawn vlog mai mai video kan rawn la kual a in khawsak dan vel nakinah te pawh thlir let atan kan tia pawh in ti em lo ang chu maw ah. Hei hi an bedroom a nia maw? Hetah hian Pu Thanga kha a mu a, hei hi wheelchair a nia, ani hi space zau deuh hlek a nih avang hian hetah hian kan mu a, vawiin chu kan in tifel lutuk hman lo va, chuan hei hi a ni bawk a, ani hi Pu Hmingtea kan tia Sawmpui lawn atanga lo kal a nia maw? I tha maw ka pu? I inthiar a ni maw? A ni a. E aw. Anmahni private a an thawmhnaw an dah. E hranpa thlapin an nei ni maw? Kan dah sak bawk a. Hei hi mi Ramhlun ho min sponsor Ramhlun Corps ho. Aw. Hian hei hei hi an mutna ho aw. Hei an mutna hi a inthlep fel riau mai a, anmahni inthleh nge nangmahni in tih sak thin? Aw tihian anmahni te hian an thlep ve bawk a maw? Tihian in mutna hi an thlep ve thin dawn nia kan tia. An thiam angin tihian an lo ti ve thin a, a chang chuan keimahni te pawn kan tih sak bawk a maw? Vawiin hi hei tlemin kan inhrilh lawk lo bawk a, kan fel fai lo deuh hlek a. E pawi reng reng lo. Ni dangah kan fel fai deuh hunah la rawn tlawh leng a maw? Ni e, ni e, e hei bak a awm lo. Chuan ni kan zawt pah zel duh che ti hian funding lampang hi engtin nge an ei leh in te khawsak rel bawl dan hrang hrang hi. Funding lampang hi chu I hei kan kohhran THQ atang hian thla khatah thla tin hian kan dawng thin a maw? Chumi chu a ni deuh tawp a mahse hemi mimal kan kohhran a kawr hrang hrang te hianin an lo luang chhuak ve thin bawk a, thil pek te min lo pe ve thin bawk a tin mimal tlawmngai an birthday angah te leh mimal ang te pawh hianin Ah thil pawisa te min lo pe ve thin a, eitur te min lo pe ve thin bawk a. Chu chu a ni deuh tawp a, sawrkar atang hi chuan engmah sawrkarah te kan luh loh vangin tanpuina kan dawng lo va. Amaherawh chu vawiin kan sawi tel duh pakhat chu UDNPA hemi Serchhip District ami hnuaiah hianin National Urban Livelihood Mission an tih hemi kaltlang hian thil te kan dawng ve thin a. Chu chu kan tangkaipui ve khawp mai hei tui connection te min tihsak a, tui lumna geyser te min pe a, cctv camera te maw mahni pawh khan tui tih thianghlimna mineral waters ah khami tha deuh mai kha man to deuh kha min pe bawk a maw. Chu chu vawiinah pawh hian anni kaltlang pawh khan lawmthu kan sawi tel nghal a, a dangte pawh hei min la ngaihtuah zelin a rinawm a. A bak hi chu hei kohhran pawl dang te pawh hianin yma tih te, yma day ah te leh MHEP day ah te tam tham chu ni lo mahse min pe ve thin a, kan lawm ve khawp mai hemi Serchhip khawchhung bik ah hian maw chu chu a ni deuh tawp a. Pathian hawihna zarah hei kan la kal ve thei tawk tawk e. Umm umm a nih chu a lawmawm a ropui hle mai. Pawn lamah sawn han fang leh paila han inkawm leh paila tawh a. Pawn boruak pawh hi hei a nuam khawp mai a. Phul hi phul lem ni lo phul tak tak kha a nia hei. Tiangah te hian han infiam thei se eng emaw ball vel te la beng kual vel thei se maw aw umm umm tah hian han chawl pai la hei aw an chhung a. View pawh hei a nuam khawp mai. Thil serious ang reng deuh mai pakhat zawh che ka duh a, ih i chhan theih chuan nichina ih ka zawhna che kha i chhang fuh khawp mai a, chumi aia ril deuh hlek a han zawh che ka duh a. Kan sawiah khanin hei beiseina in tih in ti ta ih eng nge chhungte nei tawh lo ten ti hian an rawn bel ta. Chumi piah lamah chuanin mihring mihrinna hei chhungte la nei tho mahsengin enkawl remchang chiah lo te kha a awm theih ta a ni. Tunah hian an awm nge awm lo tih kha chu zawh che ka tum lo a. Ih entir nan umm nu leh pa eh nupui pasal inkarah khanin an pa an nu emaw an pa mipa deuh bik a nih vangin lo awm ta. Chu chu rawn dah ta se eng emaw an nupa karah inhmuh thiam lohna awmin rawn dah ta ang ni se. I dem ang em? Engtin nge khalaia kha ih anmahni ih eng nge anmahni ih thil tih dan kha va sawisel viau emaw va dem viau rilru hi i pu ang em tih lai kha ih mipui nawlpui te pawn kan hriat chak a rinawm a. Ih ka dem hran lo a amaherawh chu maw tunah hianin kan home ah pawh hian chutiang ang. Harsatna nei pahnih chu kan enkawl a, an hming chu sawi lo ta ila pakhat hi a nupui hi a chhul lam te that loh vangin kohhranin an lo dah a maw? Tian nupa in hmangaih tak khan ni ta mahse an pawt hrang ta, anni chu in hmangaih ngawih ngawih an ni a, ih a nupui lam a lo chiang lo a, tin a pasal hnathawk thei lo te lo nih tawh vangin enkawltu an nei lo a, hetah hian an lo dah a tikhan kan enkawl a, anni kha chu case a dang a, tin ah kan tuna pakhat kan neih lai hi nupa an nia inthen an ni a ih fate pawh an nei a an fate pawh hi ah pangai ve tak tak te pawh an awm a amaherawhchu ih an fate hianin eng nge an pa tan an pawm lo ta an lo dah a keipawh hianin ah an lo dah hmasak dawnah kha chuan ka rem ti chiah lo va in pa nia in enkawl a ngai a ni. Ka tia mahse a rem lo an ti a, rem lohna kha a awm a nih ka ring tlat a. Khatiang ang nupa inkara harsatna neih avanga awmna nei tawh lo upa bawk si kha chu keimahni hianin kan tuam hlawm ve tawp te hi a lo ngai ve thin a. Hei thil pakhat chiah kan sawi duh chu min zawhna chu ni chiah lo va, vawi khat chu kan home a lo awm tur hi kan seat hi a full vek tawh a ni. I hmuh ang khan a chhungte pawh kha teh em em a. Chutah chuan doctor pakhat hianin min lo phone a, hei in home kha seat te la awm em, a awm thei em tiin zawhna min lo zawt a, kan full tlat tawh mai a, tih ngaihna va awm lo em ka ti a, a nih tak chu mawle a ti a. Khami hnu khan Ih thutthleng a ka mut lai hian minute sawm vel, minute 15 vel aniang driver pakhat hi a lo kal a, rickshaw driver hi hei in home a awm tur eh ka lo phur a ih a tia lehkha hi lo keng a doctor lehkha hi maw ih khawi ami nge le ka va bang bo ve mawle ka ti a, amaherawh chu a sawi dan chuan hei nurse in Salvation Army Home ah va dah rawh a ti tawp a, ka lo phur a ni, a ti a. A nih tak chu mawle, nichina doctor in a min lo phone kha a nih dawn chu ka ti a. Chuan doctor chu ka phone let leh ta, hei he kan seat kha full tawh ka ti a, mahse in an rawn kal tlat mai engtin nge maw kan tih dawn le kha ah tih kha hei doctor chu ka va hrilh leh ta a nih chu. Doctor khan ih Zu hrilh la, ka pu seat a awm tawh lo, zu ti mai ta che kha a tia maw? Chuan driver pawh kha a mang ang khawp mai a, khawnge i chu i lo phurh a chu awm ka tia, gate bulah rickshaw chhungah awm a tia. Chutah chuan driver pawh chuan kalsan mai lo chuan a ngaihsak zui ta tikhan kan pahnih khan ka hmuh khan hei tawngmawi lo ni lo sela a thawmhnaw te kha a lo chhe em em mai a, tin a rim te kha lo tui lo a, a hmuihmul te a inbual ngai lo tih hriat tak khan a lo hrisel lo bawk nen khan ka hmuh khan ka khawngaih lutuk a, ih ka rilruat Pathian thu lo thleng a, Lal Isua Krista lo pian dawn a Jerusalem a an kalpui a khual buk a chan ve tawh loh avanga bawng ina enge an riah tir a pian thu kha ka rilruah khan a lo awm nghal a, ih enge Khualbuk vengtun i hailawm ni chhandamtu mual liam tur chu a tih thu te kha ka rilru a lo lang a. Chutah chuanin e keini chuan hnar thei kan ni lo, Salvation Army kan nia, i bual fai la i tur pe la chhandam rawh tih a ni angin heng hi a ni kan tih tur chu lo lut sela a tih dan kan ngaihtuah dawn nia ka tia yma hruaitute pawh kha kan phone a, yma hruaitute pawh khan a awmna tur te kha an zawng mial a, Mizorama home awm ang te leh an tih theih zawng zawng an tih hnu khan an hmu lo va, helai hian a awm a ngai a nih hi keimahniin kan lo enkawl mai ange kan ti a, chuan kan la lut ta a, ah tikhan kan home father te nen khan ah kan home father khanin ih a bual fai a khabe hmul te kan meh sak a, chuanin ah Serchhip bazar ah khan tlan chho a, a thawmhnaw hak tur te Khua a vawh deuh lai nih avangin ah kan lei sak ta a tiang khanin tunah chuan dam tha takin kan hnenah hian a awm a, a hming leh nihna chu sawi lo ila khatiang kha a ni. Ani pawh kha nupui leh fanau nei mahse inthen a nupui leh fate ina an duh tawh lo a nia, kan khawngaih khawp mai a. Helaiah hian hei kan theih ang tawk a lo enkawl Mizoram chu Zofate Jerusalem an tih ang khan helai hmun hi an Jerusalem atana lo buatsaih sak hi kan duh a ni a. Tin an thih pawh hianin hei keimahniin kan buaipui vek a, a lung te pawh hi kan phun ang a. Hemi hma hian paruk vel helai hmun awm te hi mual an lo liam tawh a, chung ho zawng zawng te pawh chu helai home a atang hian an lung te pawh phun sak vek an ni a, tha taka ngaihsak zui an ni tih te pawh kha kan sawi tel a nih chu. A ropui a lawmawm khawp mai. Tichuanin tunah hei pasarih awm theih chin nia pakhatin bo ralsan hlauh cheu a, pakhat seat a la ruak tihna a nia. Hei hi hnawh khah thuai ni dawn em? Engtin nge betu te Tunah in nei em? hianin min lo bia chu an awm nual a maw? Amaherawh chu min lo betu te kha enkawl tak tak ngai an ni a, an zun ram te hei an zun leh ek te enkawl ngai tak tak an nih avang khan kan indaih si lo va, chutiang chu la rih lo mai ta ila tlem a mahni in enkawl ve thei, zun leh ek te pawh mahni inthiar thei. Leh khatiang ang te in enkawl thei te kha an nih chuan awmna tur nei si lo ten nih chuan kha kha rizak ila an ti a. Dik tak sawi chuan ek ten lo che a, diaper te enge an lo mamawh a, a hau tak ve lutuk a. Tin, kan rim hi a tui lo thin a, tin khatiang an lo awm khan midang te tan harsatna a lo thleng ve thin a maw? An chaw ei te a tui lo va, tin upa an ni a, hei anmahni hi ah enge bal bawma hmun khata thawmhnaw bal dah te hi an duh lo a, inhnaih lutuk a chaw ei te hi an duh lo va maw? Khatiang te kha towel te pawh a hrang vekin sahbawn te pawh a hrang vekin tikhan an thawmhnaw te pawh a hrang vekin kan dah sak thin a. A chhan chu inpawlh vak khan duh lo a maw? A then chu thianghlim ve tak tak thenkhat chu che thianghlim lo te an lo nih ve vang khan. Ih helai hi ka sawi duh pakhat chu tam takin hospital eng nge hospital emaw an lo ti thin hi a pawi a, hei hospital a ni lova upa te kum sawmruk chin chung lam Enkawl tu nei tawh lo mang ang te tana kan buatsaih tak meuh a nia. Kha kha thlirtu te pawhin min lo hriatsak ve sela. Kan van eng nge tunah hianin doctor te pawh kan nei lo a ni, nurse te pawh kan nei lo va. Hei Aizawl Serchhip Hospital atang hian doctor te hian a changin free clinic te min lo neihsak thin a maw? An chungah pawh kan lawm em em a. Tin, hei nurse te kan neih loh avang hian ah chhiah tlang ami nula pakhat fel deuh mai nurse sawmte hi a awm a, ah ani hi civil hospital a thawk a, chumi chuan a chang hian min rawn tlawh thin a, an BP te a check sak a, ah damdawi te pawh thlawn hian a pe ve zeuh zeuh thin a, ah vawiinah pawhin a mimal takin sawmte chungah hian lawmthu ka sawi duh a, thlawnin A kal man leh haw man pawh hi kan pe ngai lo va, lo kal chhuna thingpui kan pek hi a hlawh a ni a, kan pu te pawh hian an ngai khawp mai a, a chungah pawh lawmthu vawiin hemi youtube kal tlang hian kan sawi a ni e. A lawmawm lutuk e. Kan thutna hi tlemin saizing ila saw lampang hawi zawng sawn ti leh teh ang aw. Tihianin sawlai saw lang se a view hi a mawi ve deuh hlek a. Sawlai saw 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 lam saw chu ni a eng leh lutuk deuh hlek a. I khalai a insawi kha hei damloh hri tlan vel angah te a nei in hrim hrim kha chu nangmahni tanga funding finance vek kha a nih a rinawm a. Damloh hri tlan in entir vel doctor te rawn man te an damdawi man vel zawng zawng te hi engtin nge nangmahni tanga chhuak vek tho tih nem ni? Aw keimahni in kan Tum vek a maw? An dam loh pawh hian damdawi te kan lei sak a. Chuanin hei a chang chuanin doctor te pawh hian min free ve zeuh zeuh thin a maw? Chu chu keimahni tum vek a ni helai ah hi chuanin mahse thenkhat hi chuanin hei thian tha te an lo nei ve a, natna khirh bik nei te an damdawi man te pawh hi chang chuan thenkhat te hi chu an lo dil a tikhan sangkhat sanghnih te an lo pe ve thin a. A bak hi chu Ah keimahni enkawl vek a nia, hei kan home hian motor te pawh hi kan la nei ve lo a maw? Motor te hi kan mamawh ve lutuk a, mahse tunah hian ih motor hi ah hei kan dil ve mek a, Pathian hnenah te hian kan tawngtai ve a, ih kan tawngtaina hi chhanin a la awm ve thuai kan ring a maw? Motor te pawh hi ih hei kan la neih ve ngei ka beisei tlat a ni. In mamawh khawp ang motor chu. Mamawh ve khawp mai, mamawh kan inti. Aw aw a ni dawn lutuk reng a. A nih chuanin ih thil pakhat lek a zawhna tawp nan kan zawh leh duh te chu nichina kan thupui deuh bawk kha luh leh kan duh a. Hei ti hianin tar enkawlna a lo awm ta a, Mizoramah Aizawlah Luangmualah te pawh a lo awm bawk ta. Ih hetianga lo awm hi Mizo mipuite rilru phei chu. Hei ih tribal rilru a nih ve na lai zawnah hian hnam puitling te ang rilru hi eng emaw chenah eh khawtlang huap hian kan pu hlei thei chiah lo thin ta. Ih mi tam tak chuanin ih hei mahni nu leh pa te emaw maw mahni pi leh pu te emaw ngaih theih loh a home a dah mai duhna thinlung te hi ih hetiang hianin Tuna mi hi Pathian zara dama in tluan zel chuanin in la zauh zel pawh rinawm a, hei aia tam a za rual rual te pawh luh theih hun te pawh la awm mai thei a ni. Ih tin kohhran dang te leh eng emaw NGO te sorkar te pawn a la ti pung chho zel mai thei kha kha hriat a ni lo va. Chu chu kan Mizo society hrim hrimah hianin hemi ih kum upa lampang te ngaih theih lohna maw mahni pi te mahni pu te home a dah zawk duhna a fel thak buaipui ngai loin sawtah tih rilru hi kan pu chho mai ngem tih kha eh a hlauhthawn awm angem tih lai kha ngaihdan i neih chuan. I nia ngaihdan tam tak a awm thei anga hei a hmasa ber kan sawi duh chu Mizo te zingah te hnam dang zingah te pawh a ni ang chu. Hei ka lo thlir ve thin a experience hi ka la nei lutuk lova eh mahse hnam dangah hi chuanin Upa te hei duhsakna te maw hmangaihna te va zahna te hi a tam em em a, enge hei hnam dang zingah te pawh thil engmah ti thei tawh lo mahse an la rawn thin a ni, an dah vip em em thin a, tin an malsawmna te hi an la duh em em a ni. Mahse Mizo bik hi Mizo society hian Tam tak nu leh pa te hmangaih em em, tar leh upa te duat tak te pawh an la awm a ni. Amaherawh chu a tlangpui thuin Mizo society hian upa te ngaihtheih ngaihtheih lohna te, va hmuh hniamna te, i hnawk han tih maina te, i rimchhia han tih maina te, A bik takin thalai aw zingah maw? thalai te zingah te, tin mo te pawhin hei an pasal nu te, an pasal pa te an upa tawh chuan enkawl hreh deuh te pawh an lo awm thin a. Khatiangah khanin ih keimahni pawh hi kan inzir hi a ngai ka tia maw? Hemi home a lo dah mai duh te pawh hi tam tak hi an awm reng a. Mahse keimah hian tam tak chu enkawl rawh u in enkawl theih chuan duat takin hmangaih takin enkawl rawh u malsawmna in dawn duh chuan te ka ti thin a. Tam tak chu ka lo hnar ve thin a ni. Kan zawt chiang a, heta an lo awm dawn chuan lehkha te ngaia nu leh pa lehkha te ngaia chhungte lehkha, doctor uaime lehkha chi hrang hrang a ngai a, khang zawng zawngah khan an ngaihtuah khan an zak leh thin a, thenkhat chuan an lo dah lo thin a ni. Eh khatiang ang thil tam tak request ngai thil eng nge mamawh helai lo awm tura a ngaih avang khan mi tam tak chuan khatiang ka sawi hnua lo dah lo ta mai te pawh kha an awm ve leh zeuh zeuh thin a, mahse a tam zawk te chu an ni chuang lo a ni. Kan sawi duh zawk taka chu vawiinah hianin hei upa te hi an hlu em em a, an kum te lo tam tawh a, he khawvelah an dam rei tawh dawn lo va, ih eng nge thil an lo ti thei lo mahse thuneihna pek kha nuam an ti a, an damna pakhat an damdawi pakhat a ni. Helaia ka awm hnua ka zir chhuah ve pakhat chu Thil hote han rawn te kha an lawm ve em em a, nuam an ti ve a ni. Khatiangah khanin e eh kan rorel vek tawh mai la engtin nge ni ang han tih te khan an lawm ve em em a. Tin, khawiah pawh kal ila i lo dam em tia han biak hmasak te Ei tur te pawh a tam emaw tlem emaw duhsak anga han pek te kha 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 an lawm em em a, chu chu mi tam tak hian kan ti lo thin a, khawhar deuh te hian kan dah thin a inah hian maw kha kha a tha lo a, thalai te pawhin kan hriat tur chu upa te hi an hlu em em a, kan duat a kan hmangaih a, ah zawhna kan zawh fo te tin hei an hmanlai hun te han sawipui te hi nuam Eh an ti em em a, an hun lai chuan lak te pawh hi an lak a, kha kha an damna pakhat te pawh hi a ni ve a, ngaihsak nih hi an duh a, chu chu Mizo te pawh hian upa te ngaihsakna kawngah hian he ai nasa leh zuala tar kan lo nei a nih chuan kan duat hi a pawimawh a ni tih te kha kan sawi tel duh a nih chu. Aw a pawimawh khawp mai, tuna ngaithla tu en mek tu te pawh hi nakin a la tar tur kan dam zel a nih chuan Anmahni dinhmuna ding tur tho kha kan la ni dawn a maw? Aw, hei kei pawh hi ka la tar ve dawn a ka tih avang hian ka hei pasal te kan nei lo bawk a, fa te kan nei lo bawk a, kei phei hi ka tan hi chuan ka khawvel tak tak te hi an ni ve a, ih duh ang thal chuan ka hmangaih thei lo pawh a ni maithei, an duh ang duhthusamin eh ka buaipui thei lo pawh a ni maithei. Amaherawhchu a chang chuan kan thin te hian ti rim a, a chang chuan kan nun te hian ti hlim a. Hei kan chhuah dawn te pawha min lo bia te, kan lo hawn te pawha i lo haw tawp a ni maw titu han neih te kha a hahdam thlak a. An chhunah ten han mu vang vang an han reh hi chuan a khawhar thlak ve a, ih ka nun min ti hlim khawp mai a, an ngainat awm ka ti. A lawmawm lutuk thil zir chhuah tur an mahni tang hian tam tak a awm dawn a, chuvang chuanin a hlu khawp mai nang pawh kawng tam takah hma i sawn a rinawm hle a ni. Awle, engpawh ni sela khami kha kha duh tawk ta phawt mai la, eng emaw sawi hmaih leh thlirtu mipui ten lo hria se tih vel te eh tlema han pawimawh tih zual deuh sawi hmaih i neih te awm chuan han hrut leh lawk la tiraw? Aw, Nia sawi tur a tam a, hei vawiinah rin lo deuhin i lo lang a, hetiang hi kan la tawng lutuk lo a, hetiang tur hian mi hi an sawm ve zeuh zeuh thin a, mahse experience ka la nei lo va, hei kum khat leh a chan ve chauh ka la awm a, ka la inlan lutuk lo va, hei thil han sawi te hi ka thiam lutuk lo a, Vawiinah pawh hianin lawmthu kan sawi a, ih ngaithlatute zawng zawng leh nangmah avang pawhin lawmthu kan sawi a. Kan sawi duh chu vawiinah hianin hei kan la tar vek dawn a, tar kawl te kan nih chuanin an lawmna hi ho te mai a ni a, anmahni duhsaka hmangaih a, ei leh inah te pawh an dam rei tawh dawn lo a, an dam chhung hun tawi te kha nuam taka an hman ve theih nan kan la tar ve dawn a ni tih hria a Bible in thil eng pawh in tih thil eng pawh in chunga an tia in duh tur ang bawkin mi chungah pawh ti ve ru a tih ang khan tar kan lo nei upa te kan lo nei a nih pawhin kan chungah pawh thleng se kan duh tur ang khan ti ila chuan nuam an ti ang a hlim takin an hmang ve dawn a tin tunah hianin hei khawvel thiamna te a changkang zel a khatiangah khanin Phone te kan khawih a, kan bul hnai ami te kan ngaihsak lo thin a, kan nu leh pa te pawh khawhar takin kan dah thin a. Khatiangah khanin an ei leh in duh zawng te, nuam an tih zawng te kha zawh fo a, enge khawhar lo tura siam ve kha kan mawhphurhna a ni a. Tin, hnam dang te angin an hlut zia te hriain zah taka enkawl hi kan mawhphurhna a ni. Thalai te leh Mizo te mawhphurhna a ni tih te kha kan sawi theih ni rawh se. Aw awle awle e ka lawm khawp mai. Tha takin hei chawp chilh deuhin ka rawn thawng thut che a, e tawngkam ka la ka thiam tawk lo hei ti takna i chhang fel fai i sawi fel fai khawp mai a thlirtu mipui te lam pawh an rilru tak a nih ka ring chu chu. Aw kan tling e kan tling e hei kan man alawm. Kan man alawm hei. Awle engpawh nise kha zawng kha nise tun tum atan chuan thirtu zawng zawng te a nih loh leh nih leh vek phawt mai ule.